ZPM buai thu in sawi hian min ti lawm thin. A chhan chu maw? ZPM ni ve lo mah ila sawrkar tura ka duh tlat vang a nia. Heti zawng hian ka thlir a, 2018 inthlan dawn khan an buai lo nasa mai. A chhan pawh eng dang a ni lo, an la tlem em alawm. Mla candidate tur pawh an inhmu kim zo lo zawk kha a nia. Tunah chuan mipui lam hian sawrkarna siam ngei dawna an rin tak avang hian candidate nih an inchuh ta sup sup a, mla seat 40 chauh hian a daih zo tawh si lova, an buai chhan tak ngaihtuah hian buaina buh chang rum a ni ngawt zawk alawm le. Veng chhak nula hmel tha ti ila tleirawl chhuak thar a ni zawk mah awm e. Rim turin kan han kal ve a, a lo lak hle reng tak a, keini thian ho chuan Pathlang lamah bang nghengin thut hmun kan rem ve ta nawk nawk a, lo lut thar ve dangte chuan tap chhak lama thut chilh ngei tumin thut hmun an han melh vel thin. Mi an lo thu khat tlat tawh bawk si a, keini ho anga pathlang lam bang nghenga han thu ve ngawt tur lah chuan an indah sang ve hlawm bawk si a, Ma enga fam ta hla, seat kan chang lo kan haw mai ta nge tih hla kha sa chungin an haw leh ta hlawm a. Ka lainat hlawm viau na chungin ka en thla ru a, vengthlang nuthlawi inah khan seat an zu chang tha ta viau hlawm a, ka lawmpui ta phian zawk e, Ar Zasanga, New Siaha. Mi thenkhatin zpm party chu lungawi lo tlan khawm an ni tiin sawiselna tur dap chawp taka zawngin an bei thin a, mahse a nihna dik takah chuan zpm party hi ram dinhmun chhe lutuk tawh siam that beisei a, Pawl paruk inzawm khawma din an ni tih hi kan la hre theuh awm e. Hei tunah a lealinga vuttui thlawr bel tih ang maiin a puhchhetute zawkin an puhchhiatna ang chiah kha anmahni chungah lang chhuak ta zawkin zpm atanga lungawi lo tlan chhuak ho chu lawm em em a an party huang chhungah lawm lutin an lo kuangkuah khawm ta zawk a, candidate-ah hman hial te pawh an tum ta zawk ni awm tak a ni. Kan Pathian thuin mahni mita khan chhuk awm ngaihtuah si lova unaute mita hmawlhte takte awm hmu thei em em tia sawi te pawh an ang ta rum rum zawk mai nih hi. Chutih laiin zpm party erawh sawichhiatna tinreng karah an tum goal thlen ngei tumin Saipui kal lai ang maiin hmalam panin a kal ngut ngut zel mai bawk sia, a dotute tan chuan a buaithlakin tawrhhlelawm tak tur an ni reng a nih hi. Diktei and Friends. Zoram mipui ngaihtuahna fim hmang duh chin chuan kan ram hian kawng thar kan zawh a tul tih kan hre chiang ta hle mai. Kum 36 zet state puitling niin rorelna kan kut a awm a, tuna kan ram dinhmunah hian lungawi intilui tlat chu tlem te an ni. Ei leh bar leh power a intodelh, kawng tha leh tui hniang hnar leh zirna tha leh ruihhlo leh zu khuahkhirh kawngah leh ramri humhal leh health care chungchang leh thil dang tam takah kan hlawhchham chiang em em mai. Chutih rualin sum kan dek ral chak em em a, sum bo thlau chhui chiana mawhphur tu hrem kan tum ngam bawk si lo. Leibat kan huaiin pukna tur kan hre thei em em a, leiba tam ber state kan ni chungin mipui chan tur ngei ngei pawh bat sak hreh miah lo sawrkar kan hrawn rei ta. Heng avang hian kan la neih ngai loh kalphung thar sawrkar din turin thahnem ngai takin hma la ila, lungrual takin ke i pen zel ang u. Kan Pathian hruaina in malsawmna kan dawng ngei ang, Pathanga Aizawl. Tunlai politics vir vel chu a ngaihnawm tan dawn e, mnf mipuiin kan hnawl a, an hun tawp kan nghak tawp a ni ber a. Zpm hian boruak thar siam tumin hma an han la chiam tak na a, an chapo hma deuh te pawh a ni mahna le. Tunah chuan zuih lam an pan leh ta hret hret a, zpm ban runpui a thleng chho mek a, An hotu pahnih kar a awm vang pawh ni mahna, han inthup sa sawi thin mahse an inthup hlei thei lo chu a ni ber a, dawt in ke a nei lova, tluk hun a nei ang deuhin inpumkhat tha viau angin lang mahse an inthup seng ngang lo chu ni e. Mnf hi bjp naute kan ti ang deuhin zpm ho pawh eng ruai an ni dawn lova, bjp thawhpui tur chiang sa an nih tho avangin an hniam ta salh salh mai zawng a nih hi. Anni pahnih hetiang an lo nih takah chuan Congress boruak a kang chho zel ta mai zawng a nih hmel, Pakima ITI ram veitu. Tapchhak ti ti atang hian pau ve leh lawk teh ang, a nuam ve riau mai. Congress lam hian an President a Pu Sawta hi mi dik mi tha, corrupt lo an ti a, an chhuang viau a, Mahse, Pu KS Thanga in atanga cheng nuai 25 a la nia Pu KS Thanga sawi lakah hian a fihlim leh fihlim loh hi a sawifiah si lova, tin, insawifiah se a insawifiahna hi a rin tlak leh tlak loh a zirin chutiang a nih hma chuan kei chu corruption-ah hian a fihlim ka ti thei lo. Finance Minister a nih lai pawh khan a bial chhunga Congress member te ngei pawh khan hming lemah Pu sawt lova an lo ti a ni awm e. Chuti a nih chuan tuna a lo pu tar hnu phei hi chuan sawt viau lo mai thei. Lo Chief Minister ta se, Chief Minister sawt lova hi kan nei mai lovang maw tiin ka zel din ve mai mai. Pu Dua hi Chief ta se Chief Minister sawta a ni zawk maiin ka ring e, Parema. Zpm hi party dang atanga mi lungawi lo kal khawm an ni a, engmah an ni tak tak lovang tih sawi a ni thin. Kei chuan hei hi zpm chawimawina ka ngai thung. A chhan chu kan ram roreltu party pahnih tal vel dan ka thlir hian lungawina tur ka hmu lo. An mithlenpui chinah lungawi a har, an hnathawhah lungawi a har, an sum hman danah lungawi a har. Ram hruaitu lawk chin an hausak dan te, mipui retheih si zia te ka thlir hian lungawina tur a vang ka ti tak zet. Tute emaw ram veitu in vuah a, party pakhat vuan tlut an that lohna pawh hmu mam thei ang chi hi ka ni ve lo. Min hruaitu party pahnih inlumlet tawna lungawi hi tlem azawng an la awm tlat hi a mak hran lo. He party pahniha lungawi lo kan tam poh leh ram hmasawnna tak tak duh kan pung tihna a ni ang, RK Sanga. Tun inrinnia Aizawl East 2 zpm in lawmluh programme an hmanna hmanpuitu zpm leader Pu Duhawma'n tunlaia an party leh amah mimal taka beihrawn an tawh nasat zia leh va beih pawh ngai lova anmahnin an rawn beih zawk zia han hmu atang hian keimahni aiin lehlam hian kan sorkar hi an ring zawk a, thuhlui pui pui an post nawn tlut tlut mai a ni tia sawi hi social media lo khawih ve ni chuan A thusawi dik zia hi lang chiang ngawt mai. A ni taka kan Minister, mla te leh workers zawng zawng ten ruling beih taka zpm an bei luai luai han hmuh hi chuan a mak tih loh rual a ni lo. Congress pawh an bang chuang lo a nih hi. Thil tha lo chhuah dawn hi chuan dodalna hi awm tur reng pawh a lo ni e. Mipuite pawh hian ram veina tak tak thinlung pu chungin kan ram hi i thlir ang u, ropui lian i. Pu Duhawma hian thu a sawi tam em em a, kan politician zingah a ni aia thu sawi tam hi an awm lo vang. Amah bei ngar ngar tu inruatin a beitute pawh gypsy te pein theihtawpin an bei ngar ngar thin kha nia. Chuti chung pawhin a dik lohna lai thu dik zik tluakin kher chhuah tur an hre lo. Video clip a thusawi bawp lawka lak herh bakin bei ngaihna an hre lo a nih hi. An bei dan em em hi chu a Mizo lova, a Kristian lo bawk. Tunah oil lipui chunga kan awm angin a sawi nia an puhna pawh hi mi sawi dan a sawi chhawn mai a nih hi. A thusawi reng reng a kim chang ka ngaithla chhuak ve ta zel a, an beihna hi a lo dik tawk lo leh thin. Hetianga an bei reng chuan miten a thusawi kan ngaihthlak tam phah si a, an bei sawrkar zawk ang. 2023 inthlanah hian an solid phah zawk mai thei. Mipui kan a tawh lo, Mister Mipui. India ramah Hindu kan tam lawt lak a, chuvangin Hindu lalna ramah kan siam tur a ni titu bjp thawhpuitute mnf leh zpm hi kan hnawl ngam tur a ni ang. Pu Duhawma hian ZNP an la nih lai khan an party office-ah vai pakhat bjp National Secretary chu thu a sawi tir a, a rukin an lo thawk dun a, a thusawi lai thlalak pawh kan kawl a ni. Guwahati-ah bjp hruaitute nen a rukin an inhmu leh nia hriat a ni a, Mizo mipuite a rukin bjp-ah min hral leh dawn niin a lang. Mnf leh zpm hi chu bjp ten a ruk an control tlat party an nih avangin kan hnawl ngam a ngai ta. Chuti lo chuan Hindu lal ram din an tum ruk hi a hlawhtling mai ang tih hlauhawm a ni. Kan Kristianna hi chu i humhim tlat zel ang u. Petroich. Tunlai kan politics tual lenga lar ber chu candidate nih ve ngei tuma party luhchilhtu tam tak ten candidate nih ve a remchan tak chiah lo avanga party danga remchanna zawng ten Congress ah an chang deuh zel niin a lang a, an lawm lut ve ta nual mai. He thu hi Pakima ITI ram veitu leh Niki Aizawl inti te hian an tawng chhan ber ni pawhin a lang. Heng zawm thartute hi an tlak ve duah mai si a, an mawng an hlim thui mai mai niin a lang. Chuvangin that lo thei lohna bawmah khung phawt zel se, an buaipui lo deuh mahna. Heng an lawm luhte aia hmang chang hria leh an party tana tangkai em em thin ten an chhuahsan mek zel erawh hi chuan Congress in rawih lam an pan tih a tilang chiang a nih hi. Vum Khawthang. Kei kut hnathawk thingtlang pa hian ka thlir dan kan sawi ve teh ang. Kum 37 vel state sorkar pahnih kan hrawn char char a, sorkar thar kan mamawhna nia ka hriat te chu sorkar hnalak chungchangah te hian a tling leh a tlak ai mah hmelhriat nei tha, Namrun list, Bhavan list tih te ri fo mai leh ngaiah kan nei ta emaw tih mai tur te hi. Contractor dik tak aia party mi emaw duhsak zawng te hna pek te hi a dan tur emaw kan ti ta te. An hnathawh chhe mah se a viltu engineer ten an sawisel ngam lo avanga hna chhe tak tak tam ta te. Corruption do ngam lo leh do thei lo nia kan lang tlat mai te hi. A tam ber kut hnathawktute dawm kan ngaihna kan hre lo nge? Kan duh lo tih pawh hriat ni suh. Hetiang te chuan ram hian hma engtin nge a sawn ang? Hminga Thingtlang pa. Zpm unau te u, Pakima ITI intiin bjp in zawm a tih kha in haw hle niin a lang a, Pakima chauh a ni hleinem. Congress hruaitu ten street campaign an neihna hmun apiangah Tualto party te chuan NDA an zawm tiin an sawi thin a. Zpm hian inzawm ve lo tak tak a nih chuan in hotu ten mipui hmaa inzawm loh zia sawi lan ve awm a nia, mahse an sawi kan hre ngai lo. Zpm te u, NDA, bjp kaihhruai in zawm dawn lo tak tak a nih chuan in pute hian Zoram mipui hma kan zawm dawn lo tih puang sela tichuan kan ring thei chauh ang. Zpm primary member te hian engmah hre tak tak loin kan zawm lo, kan zawm lo in ti a, in zawm leh zawm lo tak tak chu Pu Duate, Pu Sapa te lo zawt ula, tin in zawm lo a nih chuan mipui hma puang ngei rawh se, Thingtlang pa. Ka ngaihpawimawh thin kan sawi lawk, hla thu tih danglam hi a phuahtu rawn lova tih danglam hi lei chawi thei a ni. Aw khawngaihtu Pathianin tia a thunawn mihring mihrinna hianin tih lai hi a phuahtu dam lai khan kan thianpa in motor in a phur a, Zemabawka va dah a, ka hla phuah Mifing mihrinna tiin ka phuah a, a ril khawp asin, a ti a. Tunah mihring mihrinna an tih hi a phuahtu an zah loh bakah a thu a inril hleih hle a ni. Kei pawhin a nupui nge ka hre tawh lo va, TV-ah an kawm ka hmu a, mihring mihrinna ti mai la ka ti a, ani chuan mifing ka ti alawm a ti tlat a ti a, hla hi a phuahtuten thinlung taka an phuah a nia, i sawi sa tawh lo teng u. Mizoram mipuite hi party politics ah kan beidawng ta. Party thar zpm kan beisei deuh lah lal inchuin an buai luai luai mai bawk si. Kei zawng ka bei a dawng. Pu Zaichhawn a hlawn do te buaipui, Lalpa chhiahhlawh intel khawm te hi party ni lova kal an ni a, hei hi a thianghlimin ka ring a, ka beisei ta deuh. Candidate inchuh te, milar deuh leh hausa ve deuh candidate pawh an awm hmel lova, Lalpan hriak a thih mitlawm ngai te an ni a, Rinna ka nei ve tlat pek a, party system an do mai a, mihring tumah an bei ve bawk si lo. Enge in ngaih ve dan le? Ram veitu ve mai. Chief Minister Pu Zoramthanga'n Mizo nationalism hi kan ngai pawimawhin kan vawng nung reng tur a ni tiin a thusawiin a sawi ve a, Nimin lawkah pawh la sawi a ni. Mahse, amah ber hian nationalism chu vawng nung lovin a Mizo puite sirah hnawlin induhsakna thilah pawh hnam dang Kamrula leh Abup Majumdar-ah a duhsak em em thung si. Mizoramah Class One Contractor Registration a tihsak hial a ni. Hei hi em ni Mizo nationalism vawn nun dan chu? Congress Party-in kum 20 chuang ro an rel hnua that loh theih lohna bawm an zawrh nen hian thuhmun a ni a, Mizo mipui hian sirah kan hnawl tawh cheu a ni. Manipur buaina avanga silaia kah hliam pakhat chu yma hmalakna in Aizawl rawn panpui a ni a, chumi hnuah Aizawl lam doctor thiam ten Shillong lam pan turin an lo ti leh tih puan zar a ni. Ka rilru a lo awm chu he thil hian kan sorkar a ti mual phovin kan damdawiin neih te a tha tawk lova sorkarin a ngai pawimawh lo tih a ti lang. ZMC kan tih pawh hi politics khelh nan chiah kan hmang tih a lantir thei awm e. Nge kan doctor te hi an thiam tawk lo zawk. Ngaihtuahna lo seng ve mai mai teh u. Fur laia ZMC building a tui far thin social media kan hmuh te pawh hi thil mak a tling LT Ralte. Ka lo sawi ve lawk, Indian National Congress ah hian a tam ber chu Hindu tho an ni a, a tlem berah 75 chu Kristian ngaisang miah lo leh haw rilru tlat an nih ngei a rinawm. INC member ah 2% ba Kristian an awm lovang, kawng ro su tham an ni lo. Central politics ah aw kan chhuah ve theihna chu kan rama Kristian ruh tak leh duh fir tak MP neih hi ni mai, zep ruk nei lova. Pu Dua leh Paul te hian mi dang an sawiin an thil tih leh hnathawh dan sawisel ngai te an sawisel thin a, a mimal lam an bei ve vak vak ngai lo. Mnf leh Congress te erawh chuan zpm la sorkar lo pui ralpui phiarin an lo phiar a, rin thil thu leh dawt muhlum leh an thusawi khawimaw lai lai la kawiin bawplawk pui pui leh maksak pui puiin namen lovin an be a nih hi le. Veng thenkhat yma hian chhiat tawh leh thil dang information in pek ah hian a hun hi hre deuh hlek teh u. Nizan dar sawma thi te kha zanlai dar 12 ah in puang a, mi mut reh tawh hnua mic a au hi midang hriselna tan pawh tha lo hle a ni. Hetiang hi chu veng thenkhat chuan zing lama an puang thin. Veng thenawm te hian kan ning viau a nia. Sawma pa. Kut hnathawktute dinchhuahna kawng hria, chumi kawnga min hruai tumtu, rorelna dik tung ding tur leh corruption do tur leh hlemhletna chi hrang hranga fihlim tura intiam ngam, party sorkar ni lo, mipui sorkar siam tur leh kan ramah hian Pathian ram thleng se titu zpm sorkar hun hi Zoram mipuite hian kan va nghakhlel tawh em? Thingtlang pa. Sorkar hma atang pawha hetiang chhungkua teh nuai hi chu sorkar tir chhin ngam chi pawh a ni lo. An chuan vawr ber an val upa council la chu an ral titih der a nih hi a. RS.